ole tu no kan sei tur hi contact kan phone number te da that dan khani email da that dan khani ya tin email account da that dan khani ya email hi kan password ka kan hriat angai don ani nakin zela tan pon kha kha no ta mo khui mo le kha bua mo kan ji kha thome chon contact ka kan lu ta chuan a chung ding nom pang kila dot pathuma hin kan metanga settinga kan lu tanga chuan import and export contact ti hi kan lun tu ne chu ti ma chuan configure contact list ti hi ka han pet chuan hei all contact ti te hi contact list a lang tur chin kan clear thei ta ni hei email pahni ka nei ta email pakhata phone number ka da a chuan email account a hian phone number ka da lut boka whatsapp chu ma in da lut thunga chuan email kha poimo ta ni password set khan ki zera tan phone kan thla ka mo kan ti bo mo phone thar kan manga mo contact save that thlut ngai lo khan ta hin lak chhuat thei mai don ni all sam dan join kan tiang hei ai all sam te po ma chu hi all sam tur ber ka ngai ni thiam lo shelo tan ti chuan kan beka import and export contact a hin kan lu tanga ti chuan export to storage ti hin kan click ang chuan hei i kan file hi contact file hi kan da thadon ni kan storage a khan okay kan metang chuan kan da thata a chuan kha email a kan da lut don ta ni import from storage te hin kan metanga kan du na hianin kan met don ta ni tinan noi zok a hin lo ti ta nga hei ni china kan da lu khani ta ni contact memory a phone memory kan da lu khani voi khat kan metanga import vcard ti khani ta okay kan metanga ti chuanin kan email a khan alo to don ta ni ti chuanin kha email mi kha kan delete mo kan pai the ni lo chon reng to do na ti chuan phone kha kan thla ka phone kan thlang nuwa khan kan contact kha email ami ka kan da lu du don ta phone thar kan lo mang ta ni tianga kha chuan setting a kan kalanga kan tuai thlawa ai nang deuh vekanga hei chu account and sync ti hi synchronize ti lan adik me ome ta hian a kal thenga heta tang lo po hian google a hin kan kalanga hi kan email khani ta setup and restore te hin kan lu tanga restore contact a hin kan lu tanga line restore na tur hei lo mai ta ni restore te kan metanga ti chuanin kan restore mai don ta ni kan contact kha i phone thara pon ti khan ama khan lo vele mai nga contact a khan ti khan lo nga tian lo thla vele mai don ni kha khan mai a hriat thiam lo te ngo thiam lo te nei kan omni chun comment lama te kan soyanga thil har sa ni lowa tin a to dan chun thil ho tak ni mai thea shelo tan khana thave a phone number han da that khati khan email kha password le kan email kha kan thriat china poimoni tam takin email password ang to thin lo a boi thlak thin phone number no da lo phei chonin laklet le hi password thar siam hi ha boi thlak to thina maro chu email password te po hi eng tin mo hian la siam that ve le theini